apa point han soile mai tor chu aham hai do nyang relote chu an ngoi thapa amit mingero chu lom na le leinat nein akhat te chia the ni mingan he na chuan minga kalom hle mai kini chung kwa zong kan wan doi ri e mai pathian ruat nge sitana jok ti po hi sha thiam har lek lek thin ani hi mari ni hi athat zel chuan helai omring po hi a felber lo mai theya purin engtia malak chinge nyang le ti a purina chuan doctor hena doctor sa pingtinge kanom zel don kan hong mai them tin han zo ta ni chuan o majora local le main hon pui ngal ro keman kalo ti felvek mayang kapui fanu hi in social na le har satna nei chuan ai zolama kalin doctor tin ron bat don ya ti a pulwai chuan o doctor sap min tran puina sa a kan lom hle mai ti pain chibai chu anin buk lai laya ti chuan man mo takin pulal rina in lam chun pan thata ni atuk zinga in nei to pain ar chiara tanga ara ron man ai lap lap chuan anni ho po chu ti har zota a mari ni po tho ngala midang te po chu zoi muangin anon tho ve ta hloma in nei to pa ron lo chuan tukin chu tang chuak lom na ni pa in mari ni thla hi kan hwal don ani alomom e mai ti pain anui de usanga tap chaka chuan a pu atran tamal mala zingkara hian pulal rina ina chuan a vc tho pui ho sipai kem pa nulatang muwa khongai emem chinte asia piang chunron leng lut hloma chenom nu ho poin lom puinan artuite non keng hlombok chutiang chuan zingkar chung zong chu in leng an nei lai laya tuk thane yelo hun chuan in nei tu pain pathian hena lom tu soina te nei nuin lim takin cholui chon kil ho ta ni choi khama chuan anin siam sangsanga heti la hian minga chuan in nei tu pa chu komchar lama alo besang meka purin thuruk thuptlat ngai si ka shilang che pathian zara kandam chuan remchang ma sabera inkhwa hian ka thiam pa nen kanon ka le wat dona chutai ro chuan ton aya boruak dang deuh hian ani thungang he india sipai major hian aswal na ra hi ama bok hian aseng le ngei turani chu wangin phuba kanon la dona chumi ma chuan na tle min lo tho sakla kan du ni he major sake hian zana nula rim ve thina ni ome chu khoilai velami nge arim thin ti le an kem patangin engtika nge ron chwa thin ti hi chiang takin min lo sha sakte chuan lo mom ngotang thuruk top tak tak ani chu tin ke ni chan dun po hi khanin puang ta zelila MNF mile sa kan ni hi ti pa chuan nelom de uyana nui san sana purina chuan alo ni tak chu ni e in thang hlanin theito pin ma chu kalo la donya he pa hi zong kan khotlang hian noksak kan ti in kan ning to e maya ano bo theina turani don phot chuan khotlang lam chuan lo tuar deuh maila kan poi ti hlom lo hial o me ti a ti chuan an chung te chun va fin phei vele ta a pulwai te chu an lo in aktran meka in nei tu ti nen anin che baya an kholam pan chuan anin kha liam ta ni zolpui kholama ve thung chuan pidar pui te no fa khwar cho len puin chenom khoweng te chuni leng in an thu trai renga in puilama tangin an nu le pa te chuan anon troi om thale bok an pa te chanchin an shat lo chu zo na tamber ni bok mari ni om lo na tanga hapta khat aral na ni thotani tlailama pidari chu anu le pa te nen in om finin e rong chu an bol lai leya chuti lai nan kom chakanu chuan le kapui tunga ron awin dari ron chuak te soin pa ten ning ka sian lo thleng che paron ti a pidari na siat vele anau te chu pom loka komchar lama chuan atlan chuak tangala chuta an pa nunga mari ni le minga te chan don ron in chomphei chat chat chu ba muta a chuta anu te chu awa kanu son lo thleng ni so ti pai na tan phei tangala anni chuan anin hungna ge tanun thlenga mari ni chu in shumol mola anu chuan oi boite ti pain mari ni chu bakwa ngala in kwa reng chungin an trap dun ta ni midang te chuan muang chang hian in chunglam chun panzela luka tangin pulwai nu le pa ti chuan lom ti sha tak hian pulwai ti chuan lo chi bai mol mola rilo te a marin te nu fa po chun lo thleng phei ve tangala apu chuan lim takin a lo chi bai maya api ro chuan kwa paina tra khum le ta a marini po in sum thei tabik lo ain shumol mul mai chinom khoweng thom sha pyang te chu an lo tlan lu chela chen katin lim takan chi bai lop lop line chen khate ro chu ran trap lu thom hom anom bokani hetia thingpuite an inan buai noi te lo re nu chuan pulwai pa chuan atunu dam taka an mule wanga alom zia te chu soin pathian ne na lom tu soina te nei ngala minga te chan dun po khothim ma a
an ho tu tin hena report pek an du wangin marini te na tang chuan an chuak ta a an chwa don hian in nei tu nu chuan an fanu chunga an tlom ngai dana te theito pan tran pui dana te chuan lom thua shil mulmula marini chuan pon lu ka tangin awatha liam ta ni atu ka tang chuan lal bele le minga po ri ruhlim takin an ho tu te noya an thok vele ta a amai ro chu an zin na lam khan ati thin ur ema wangin pubalak ngei chu an tum tlata wei kha chun ho tu pa deputy commandant ne na chuan thil omdan chu shilin pubalak an du thu ten chila an ho tu pa po hian chu major pa chu thil danga po a chan chin he lo she to in me soi saklum te po lo she to a chu wangin annin an lo chau bok ta ka chuan kal chu rem ti ve ta ni mingati chan ton chu tuk thwanei khama an silai ten chek mulmula amu te po tam theyang ber anak bok ti chuan ramta na minok sak tak mai chu noi chimi tumin an kem chun chwa san ta a an silai hi ul the theini wangin ipte puya anak bo mai theya arem chang he a khochunga an lut zoka marini te chung chu thil om zetlang pui chu shilin anin mang tha ta a ti chuan an tumram chu an pan le ta ni an chwa tanga ni ni na tlaya khan kon khwa chu an lut le ta a VCP in chuan panding ngala anni nen hian engkim lo soi ho to anni wangin ani po hian an chaang ang chu lo ti fel vek to bok major pa nula rim hun te chu an soi tlanga an thlen zan po chu len chwa zan ani don wangin chan ngal mai chu thainan sia a zanya I khama chuan khumpin dan lama mingati chan dun chuan an silai chu an endikle veka amu po magazine khatin an thun bok tin an lo hlotlin chuan helai ron tlo le kher ngai lo tur hian in nei tu nu chuan buban fai chu chumin mun ne a hian a phone sak nga la ti chuan anin mang tha a an ram chwa na tur lam chu an pan ta ni inum lo na lai aron kal na tur kong thim lai a chuan tran mun tur an zonga kong sir chaklam tlang sam noya chuan an thupil ta a an thutna tang hian an ma zon kong chu thui tak alang theibok hemi zan hian thade tiral ni a eng vak lo chungin chhum kar atang chuan aron lang ve zau zau thin minute som panga don an thut nu chuan an ma zona mi pahnih hian ron lang ta a lal bela chuan sole kan zong hur pa te chun ninge yang vai tunga tongri ani tlat mai ati a minga chuan ani mel khop mai ma se ngun takin ien chiang ang o kan hai pal lo nge an lo thlen dona pakhat pani pathum kan chiar nga pathum ka chiar che in nangin nung zok torchlight king zok so I target tur ni se ke nama sa zok so oti a ti chuan an lo nai ze la minga chuan on ni nge so si hal putar so na lom ka mangai le du ber nun kong ti chia sak vek tu chu a hur her na le aswa swal ne chuan adu ai main shem hun lama anuk lut don ta ni he so lo nai ta chan pa in ringem nalwa ummap lovin o ati sar sara ani chuan ka silai ka control thei to lo trep atal na sa to te mai nia ka chiar khal mai don em ni ti na ron fiam zuya chuta minga chuan zoi te hian pakhat pahni pathum ati vele silai chu pakhat puwa kang mai hian rirwal thuta chuta na tor auri chuan a zuya an rom ri a chwai rei nu chuan anom na tringin dim te nan lo chhuwa ka an pana minga chuan torchlight lo let reng chula a amai chu chiang je thiana han ena phuba chu lakin omta ti a chuta man mo takin an tlan san ta ni hemi zan hian mingate chu khan kon ho thla man ria ka tina tok wa tiana chuan helicopter thlok ri na ti hara khan kon kho chung zona chuan a kwala ma se chuma zit na satawangin chumna lai tor mu theilo ni ngei tor ni chuta be dong chu a thlo na lama kir le ta a darkar chan beral nuwa aron thlok le a hemi tum hi chuan a tum theita ti sha takin thom chu re zui ta ni mingate chan don chu film khur takin zol pui kholam pan chuan an hong le ta a zingkara kalan ni boka akara riak lovin banan tumani nilenga kalin zandar sari vela zol pui khwa chun thlingta a khuchunga polu to lovin ram noya an kem lam chuan panding hala an va thlen chuan an chan te ho po an lo lom hle a an ho to pa pon lom takin chibai lo buk lob lobok rilo te amut na tur chu siamin an mu ve ta a tuna chuan an thil tum hau tak tak chu hlenin omta an ril ro po alim ta hle ni atuk zingkara mingate chan don chu ma taka thawin khochung lam chun pan ngala marini te in chun pan ma sabera dam takana nin mule chu an lo lom le a marini ti ming cheto ti bovina omta chu alim le a in nei tu pa pulwai chuan tukin chu mingale belati zara ne na kan chan ni lo thleng ve ta chu wangin ar kan talanga kan e khom turat ni ati a minga chuan
angai lo ei po kan man kher lawang tin an hial na a ma se pulwai chuan atum ema an chat wangin an nya zui to talawa ti chuan mingale mari ni chuan lim takin ar chun po adun ta ni mishing te dam chung kong zo dan hi achuk chho zong a chu chuan ngai to tham matling hle thina van duaina te po hi kal tluan lai au mi muti mai tur hian ngai to phak bak ba ka thalo te po hian min chim thut thut mai thin zong ani hi chutiang hun lai chuan kan van duai ta bere moti mai te po hi a ol rum rum thin chuti lain han hoi zau deuh chuan a ber kan lo ho big em lo ti chu kanin shevele bok thin mi chen kha chuan van duai na hi mi swale nok sak big te ta ture mo kan ti lain alo ni mang chuang ho se lo mi poi soi lo le mi thatak tak te po hi awan duai te chu an ni ve thei tho bok sha thiam zong a har thin bok ani chutiang van duai na sang sang mishing te chunga leng vel thin te chuan pulwai te chung kwa po chu kalkan big chuang ho lo mai ramle khotlang ta na alo tho chho chang na te chu an khotlang le mi pui te chuan an fakle thin lain chung lai vela duty MNF lam thung chuan VCP churing helin khotlang an manga ina chuan an tuar pha don ta ni zan kha chu MNF pani an lokala VCP ina chuan an ron lut hlol maya hei VCP ina ni MT nan ron zote te amari ni chuan oni eron leng ro lo ti a apa po chuan engin du tak le inon leng mai em ni ti a pakha jok chuan zial chu thuka mailinga chuan han tran kai te a athut na nga ya aron thut le noin pulai ne na chuan helai bial tu kan ho tu pa in meron tira lom male ti pa in lekha chu phorin pulwai chu pe a anin lo lak pa in ani tak chu ti in lekha chu hongala heti lai hian pakhat jok chuan ke jong tir ka mai kan nya kan chuak le mai nge ti pai na thongala mari ni chuan invaman mo ve thing pui te point in veng chu lo ti a an ni ro chuan kan kal le jok mai nge kan lo me ti in an chuak zui ta ngala pulwai chuan ngai thavak lo chungin lekha chu chiar ngala to the President Village Council Zolpui Mizoram keini MNF te chuan ram le namtan theitop chwale thanim ngai takin kan thoklang zel done mo kan ti lain nangni ro chuan kan ram le nam chin lo phat san ta a India se paine na camp omna te shilin in lo rwai vela wangin kan chian kan tho pui du takte nun na chu kan lo chan ta ni he phat san na tho thulung chha thlak tak hian kini Mizoram ta na thok mek te chu kan rilru nain boini thling hian pal zamai mai har sa kan ti ni chu wangin tu na tang chuan in chunga eng polo thlingin lo tok mala tu mai mo pu thei lawang I thil ti swal rai sing don ti shidon nya ti hi lo ni a anwai a hian ming sign oma Deputy Commander Mizoram ti achuang bok pulwayan le khan char zo chu amit sul hian in shia thukun tarenga annu chuan mana thil thleng chungchanga khan anon ring hel le che ni mo an vashi thiam lo tak em ve o ti bungwanga an pai ro chuan kan ni lo zia chu pathian in min shiat puya eng em kan ti lawang chu an ngai dan chu an ma ni hanin chan hian a om ve tho bukani kem thleng in min rwai ve sia hek tu te shiat si lovin a map te nen lam anon zia sakti an chat lo chuan a om ve tho bukani alo ti a marini po chu angai na shelovin a thukun renga aril ru te te chuan minga te po hi an lo lan khat dana hetiang ril ru hi an lo puttak wang emoni don chu ti in alo ngai to ve neu newa an nu bok chuan puchunga la hi enge motul na hi are tak dai mai le ani te kharun hong sela a hrichiang tu ber chenya hetiang thila po hian min lo pui thei tur nia apoi e mai ati a marini chuan bandwai na ten min liam san ve to emoti na kalaya hetiang bo ruak kan han ton le tak chu lo ti bungwanga chumini chuan VCP chu nam phat san tu ngai in rin le en thlak ru ka lo ni ta a aril ru po na hle a ramle nam tan thei to palo chwa in mani na tul po soi hlei thei lawa ramle khotlanga mangai wanga sipai te kuta torna zong te chu anon riat pui der silo chutiang zong te han ngai to thlen phei chuan tona nam phat san tu anga ya anon ring hlel tamai hina ati in shomati le ni arin omna te chu riat pui to le diklo taka mani nam phat sana hek to te chu an man chwa theinan atong try book thin zan kha chu minga te chan don marini te ina chuan anon lut lol maya marini chuan e uming invan re em ve thu ro ti pain tap chaka thu thleng te chu arem sok anu point minga indam tlang lomim in mo wakhat sot vile alo ti chola bela chuan tap chaka thut pa chuan vukchil vil puin ngai le ta ni mo min thutir na tang hana shiat mai ati fiam hala marini chuan
in vil khat to emalom ti paina nui har hara minga chuan nia tlem lai khan ho tu ten headquarters lama min tira chumi pa chuan mani kholama te kanin report ve nga la lom le nimin khan kan lo thleng ve le chiani ati a pulwai chuan bela nang in kholam te tlo ve ngal them an lo dam tlang hlum mo ti na lo zo ta ani chuan o ka batlo thean lo dame ka chung te nen hian kanin mukha deu to a min lo ngai to sia kanom rei thei si lo nen han kalsan le po nuam du lo khop mai ti a pidar pui chuan taka ulwai man nei le khamu kha minga te han chhar tir ve te khai min pui thei dan te om takin alo ti a ani chuan ani te take han in ve chin mai mai te o ti pain thing remami chu abala chuaka minga chu pingala khatiang kha kan thil mu chu ni tarup mai ni hi azia lo khop mai ti a minga chuan a chhar mal mala chhar zoina thiam pa chu entir ve ngala pidari chuan engpo ni se kan pa chu in chan dun hian a hri chiang tu berin nia theito pa in puyangai don ani he lo ti a minga chuan hi an soina ri to atira trin kan pu chu kan hri chiang ve chia kan sha ta wangin theito pin kan dang ngar nga thina tuna kanom lo lai takin thun lo ti thuta ni hi a zia lo hle mai ti a lal bela chuan ni e chan pa soyang khan he thil hi ain munna ri to viawa keinin thilom zia kan soi hian are a chutiang chu an reng mai si a buai thla khop mai kini la hi kan la nyamin ti thei kan la nei tlem si a tin sipain in kol dan ti chu in chi ve thawanga alala piang hian thil an ti the ni maya an hiam deuh te hi chu an tan na po dik se doi jok chan he ngai le nge thin engpo ni se thil lo thon oma tak le thei to pin tran po kan tang tlang zel tura ngai la a tha nge alo ti a pulwai chuan ani khop mai sipai hi zong lal le te in nir ngota nangni chan don hi kan mer cha chun le min shi chiang tu om chun in ni a chu wangin nang ma ani a hian kanin ngat ani ringot maya a thei anga min lo pui chu kan ngai don ani hi ama puin kan shat lowin min lo pui le to thina ni ti tuna khan kan che ve chau ni a alo mum khop mai tin pu chunga khare ta dai maya khoya nge mo om tak le ani po khan min pui thei tora kan rin ani sin mole ati a minga chuan puchunga te kha chu online na dang dewa civil lamania ma se officer an ni thowa hanom se chuan pui thei viau chi in karing ton la hian mun pui lama ho tu te biturina thangme ka ni ome hon polo hong trep tong chu ati a marin chuan thingpui ron sema ho u belan wok chu swana chak to sia thingpui in mai ni swan lok meng onui chungin an ti a lal bela chuan khoi kan swana nge min swan ti ritum buka khoya nge hun tur ti paina thowa marini chuan swan chan pek pa in kholai tui huna belwal yan pui kho ada na tur ni mai lo ti a lal bela chuan zode u hian a swan thata longlonga thingpui chun in ta a thingpui ten in zo minga chuan kan chuak phei vele to don em ni kanom na turla a hlasia engpo ni se dil ru hre om lo pulo ula a thei dan dan in kanin pui zelang chu ti na thota a marini chuan alama si honin du ma e mai ti in pon le ka thleng abatha a an kalyam tur chu thliringa aliam nu chuan in chung chu apan vele ta ni pulwayan le kha mo tanga hapta ni na toplam ani to a zan khachu dariat vela MNF uniform ha pani silai king ve ve hian lo luta an mai chu lukhum lum mai chau lang thei ve ve an khum wangin tu tinge ti an thiat theilawa pakha chu moi mul nei ni a marini chuan lo leng ro o lo ti a ma point herrem ngala pulwai chuan engi non leng mai mai em ni ti a pakha jok moi mul ne chuan nangma hi em ni he khobi cp chu ti nan zo ta ani chuan oni e enge ni ta ti a chu pa buk chuan solai son biak lok che kan du dewa note khada la kan vein belok don im ni ti a pulwai chuan ngoi lok ro u kan in siamange dari kha ma te hi lo lat che ti in anu chu pengala pindan lampan ngal mai chu tuma ma se moi mul nei jok chuan vin deuh hle khian tikhan mi ron zui ngal mai ro in siamangai lo alo ti hluka pulwai chu let le wata ani le ti ru le dari ni le wo ti paina in zui chuak ta a he hi anin mang thana nun hung ber chu ani ri don ta ni kotan thlenin chu pa chuan kanin kara khan kal ro ti in alo kyan ngala pakhat chuan leinat mel tak hian pulwai chu lo en wang wak bok thin ma se han soi phei chu tum chuang me alo thuilo te nin zui nuwa pulwai chuan pute u hetiang zan thima te khoyang e min kalpui don tak le ti na zota chupa bok chuan solai a son ti in bung deuh takin a chang le ringota pulwai chuan borak chu man thiam ta anun na ta na thil hlo thon oma thling don ani ti angai to a atlan chwa thei mial chuan chu chu himna chun ani ti shaina tong trai ru reng bok
ti chuan ngoi ringin anin zui ta zela biakin komchar inom to lo na ruam phe an thleng chepa in top ber zone an thleng ta ti a moi mula chuan a thiam pa hena bela ti khan lo ompuila kan ho tu pa kan ko lo konge ti pain kong chaklam in chu pan tangala chumi chungin pulwayan chan himna dila pathian au na chu chanin lo om don ta ama lo ompui tu chuan zoite fia tak si han man mo tak hian pulwai lal bela kan hi kan ho tu pa lo chukhlak main to na hian tlan chuanga ro tun che hi tan hun tha umani chuti lo chuan solai kora son ithisin luana tura ta na ruwa tani so kalhum che ka thengang lo amo chu ka phurma yang ti khan tlang hal ro nangma phu lo turin silai kron mit puak don ya isha em pulwai man mo ro ti pain an ho tu te omna lam chu en zok zoka pulwai muang so ti le a pulwai chuan o bela pathian in ron tir che ni mo kalom lu to kan lein muli ang ti pain ani chi bai zoka kong thlang lam thima chuan a zon thlak san ta a thoma re vele silai puak ngal thwaya ring takhian hei ding ro ti pain na puak le ngal zota chumi thom sha chuan a thian dang te po chon ron tlan thla a atlan chhuak ke loi ka poi man ron ti ani chuan fulo niang atlan chak ema kan ring man lo ni ava pui ti reng em ti in manin thiam lo ni om takhian a lo changa silai rian shiat vele pidari te nu fa chu an chap ngala pidari chuan oi ka du lo kan pan ka phum ta o ulai van pui tak em ti na trap vak vaka mari ni polo trap ve hom hom bok an trap ri shia hian thenom nai vai te non tlan lut zung zunga dari eng ti jang e ni ta enge om zia ti na non zot mul mula ani la chuan a chang mai thei si lo mari ni la chuti bok nakin dawa chuan heti hana soita a ni chin dawa khan mi zo si paiten anon kowa solai son biak luk chakan do ti nei zui chhuaka anon in thuam dana akhan ka ngai thato lo renga ani hruai chu nu loka silai kha ritani avan pui tak em ti na traple ngala chenom lo lut ti chuan an trap ngal zel boka hemi nu lok hian ni china pulwaya hruai chuak tu le midang pakhat in chunga chuan anon luta pidari hena chuan kapi I pasal ram le nam phat san tu chuan ka tlan chuak e ti velamo tuna hian damin tlan chuak ma sila himring chu in ring chuang su se ala tuar thawang hetiang mi hek mang mai mai hi kan ram chuana mamo lawa arang theyang berin kan la thian fai tho thawang ti chu thinrim takin anon thrila chu mi zoa an chuak le tangala in chunga omle traplai te chu an top ngal duka thinrim shik thlak na na ron soima ni se alodong song tu abik takin pidari te nu fatan phe chuan thil rimoi beratling hial ome anni la in thulom omanon thlenani ti la an thrider si lo pulwaya aladamani ti an chat nu chuan zoite te hian abula thu ti nen chuan an phun sep sep hloma marin chuan aril ru in ron lu jinga pakhat kha ulal bela ang ti thu chungai to renga an mai tlem te bak an tilang si lo nen angai to na chokal thui le ni anoi ro cho lai ni thlop thlop renga kan pa hian poi khoina engma nei lo re reng in soiven na hun po engman pe ve du heklo ki zong ka thina dam thei ngang lo ni ati bor bora chumi zana silai ri chu adar chakle a BCP an kap ma se tan chuak man ti thu chu akhat rang le ni pulwaya ina mi puite chon thu khatlata thil chi sang sang te soin an ti te murmura pidari te nu fa po khumpuyan thuwa no ho ten tap chaka tangin an ti te pui lai laya marini po khum ai lama chuan a thian tin an ti te pui lai lai bok no ho chuan marini pa po pathian zara eng ema tilawanga tunang reng hian kan boy big don leinem dam takin kan lein mukhom le mayang ti in anin nema zan chu lo rei zela mi sang deuh phei chu an trin tan to a leng hon ar khwan nu phei chuan thenom nai vai le chung khazwal ti chau an thu to chuti lai chuan veng thara in to bera om puram moi chu man mo deuh hian aron lut ve hlola a thol hop hlopa lo thu te ho chuan om dana enga mo shat be sin an lo ngai chang thaploma pidari po in atong mai ringin alo ngai chang reng boka rilote a puram moi chuan heidar pui tu ma lom te han en belin misang po ka mu to lawa thila thalo zonga soidu turan omin ka shelo chu wangin zanin kron kal chan chu soita meila in pa chu tha a engma hliam po nei love ati zo chuan a o chu han thian le te te a chu taron soizom le a chu wangin ngai twa do re reng su oti a in nei tu nu chuan chu ka param kan pa te nen in mo emni engtin nge lo ti wata puram moi chuan oin mo ni mai ni chin lokhan kan in aron tlan lut thola thilom jate min shil nu chuan mun him lam pan ran thazoga kan shat wangin ama motor tlang pui chem pui le ipte pui puan lapte kol phe khon barte ba ka inu thanin chofon lian deuh apai ter boka ti chuan ko pui lam pan torin kanin thla liam ta ni kila chu ka hrise lo dan he tiang he ni sia
han kalpui po ka du te reng nen le apui tak takani ti in angoi le wangwanga rilote a ama vek chuan engponi sedar pui ngai to re reng so pathiani na venga nga atumram chu athleng nge nge yang ati chuar chuara pidari chu alung chethar le le a insu thlop chung hian hetiang zan thima le ngal engtin chuan athleng don chu ni mo mari ni pa chu kaban lai na thin em ve o khotlang le ramta na thok tu te chuan fakle choi moi te an hlo ni nga ya ani ve zong a thanem ngai na te chu anun na tan a hlo om le zel si engte han ti chi nge moni don le ti na trap zoi zoya mari ni polung chetakin aloin shumol mol bok midang lo om ve te po chu an lung chia ta wangin an ngoi reng hloma anu le pa point in sum chu haran ti to le a an fa pa thi lo thonoma om wangin nun himna zonga zanthim noya hanbak vel tur chu an lai natin an ril ru chuan arbo azong ani ber mai nikina chuan pulwai pa chu loading in a ote han thian te ti a chuta heti hiana soita a ole hei zanina kan fa pachung chang chuan min bar khai hlom le a luai hi VCP a thanani po khan kan phal lovin in nuk dok le mai turin ke ni chuan kan duwa tina chanu dari ngei po hian lo ti ve bok nen ma se ni chuan in nuk dokin bang le taila tunang laya VC din munte chu mi shat ve kani a sipaite soisak mai maya chuan tu ma hi antang do don silawa chu wangin phatlo ram ram itum phut meng o VCP nei lawa om chukon khotlang tan po aming chha thlakin lelam point min vo le ring emoni dona chu wangin kan tang chhowe photanga pathian zara eng em kan tilawang chu ti in atang chhowe ta khani a heta han tang chhota hi ke ni ngai dan chuan maniram ta na rin omna lama India sipaiten an thatta ni nga lo chuan ke ni lama hi chuan rin hlela ka hi kan ring lovin kan suang to chin ngai lo re renga a chan chu na ma hian chian thin em awangin tu nai ro chuan kan rin lo lama he tiang hi kan lo ni le zota ni hi tuna hian ke ni chuan aring hlel tu te lam ain arin hlel tir tu setana hi kan ho em em ani chu wangin hemi ne theitu pathian ne na kan hlana tulin ka shiani ati a thudang dang ten soinu in trong trai na an nei ta a an trong trai zo a chuan zan po lo rei ta viau maya mi te chon chin taloma anu le apai ro chu puan thwa ten lak saka pidar pui te nu fa khohar chu an ria pui ta ni zan lai pel to nge o me tharal lam hek bai to chu lo chuak tanin ngo chung thim lu tuk chu tlemin aron en rei roi to a chungo kar mishing thom re rui mai chunga chuan pulwai chu khohar takin akal naknaka chirdem lui chu azo me kane a kol phe khon bar eng lo tak chuan akal na tur kong chu alako mu theinel nwala ataksa ti chu chawin han chol ha dam zok ti chu du hlema se adin monin azir ngang buk si lo tin kong sir tanga zui tu omanga thomlo om vereng po chuan a om chu tinuam theizat lo le a achang pi chuan nai taka aron rile sul sula ron chuak tur ni mai om ti hian a sia a chempui chu hum tha sau sau mai ni chirdem luya pela tuivol phai ruama alu tan le meka we kha chu ma lo kong thanga tang chuan enga moni kong chakla ma zuang chhozok hi mutla ti nei sia a chu chuan ti phuzoka a kol pe khon war chuan han chun ve nain a chiang hlei thi si lo relo te chu injing ranin han ngai changa ma se engma mo zui le tak lo wang chuan amalam chu apan le ta a ti chuan film khur takin a kal zela relo te a ama ang bok khan thom chuan a zui le tareng maya akal naram ngo vela chuan thom mak tak tak atam tariaw mai mun chen khata pe chuan lowa thom ang hian a rikau kawa achang le atluri vele wan bok thin ram sange savalam chi ti po sha than theilo mak tak tak lo ram vak tok la tam doi zip deu tan pe chuan han kal ngai na hi om lo hle ome chu tiang thom sang kara ma ni chawa han kal ring mai chu khohar thla ka ti hle a achang le azui to ni om tak chuan thingtlang te hi ati tliak le bai buk thin nen revak lawa tuivol kam cho thleng ta hlola chaulung omna mun faila ya chuan aipte chuda in tuite cho ina chumi nuwa amezial te chu phorin azuta wangwanga heti la hian atak sa chaw to tak le sil thum mai chuan aron tur tanta a ake te chu wung luk ne mai hian a sia a chuta an pia loka lungpui chu panin chumi ngeng chuan a thu chol le ta ti chuan amuhil ta bor bora hun rei tak tui taka muthil nuin pulwai chu ron har hlol mea a han hoi velin khwa chu lo war to a ami chunwai cha ta mezial chon tran kai le te a chuta aipte chu aka kalle ngal mai tum lain ne zan lama zui tu thomom reng kha ri chuak le a
amut na kyang loka thom chu om ve reng si in aron ti buai ngai chuang si lo ti chu ngai to ta zela chu ta ding in a kyang vel te chu han en kwala apia loka nu ma thar de amu te chu pan nga la sapui nu ni nge hian a sia a anyak te chu lian tak taka hian a lo om kel kul ba ka a ko thok na khwar te polo om kul mai abo na ni om tak te chu a lo bel tun bok pulwai chuan abo na chau chu han khoi china a lo la lum thur thur akal son na polare lo ti a sia thle ni hetia ngai to ro ro la hian thil sia chuan ya chu chu pi le pu ten an lo soi thin ram noya mi mang ang tran pui ngai an oma an mishing puite tran pui to nom lo na chuan sapui tal hian a veng in a lo tran pui ve thin chu thu chu ama chunga ngei polo thling ve ta ni na sia a an lo in zui to dan ten ngai to le chuan ama veng him tura pathian in aron tir liao liao ni na sia a thom ri lo lau viau te chu a chan thata ka lo ni reng si a chunga thil lo thlen dan hi angai to ngun po le makati tol tol mai ni heti la hian ama veng him a roi to pathian ne na lom thu sei chak ta thu da ti chuan ching chin atong trai ta ni chumi zo chuan ama loka tui chunga le chhuat in pha zui lam chu panin azin kong bum bo tak chu zo tran le ta ni pulwai chu ni thum akal na torani to a tlai thim thut thu dona chuan chite lui pel chawin aizol veng mor chu thleng trep to a ama chu chawin a khosikla chu na sa to hle mai bok nen tona hian atak sahim narin khopui chu lu don meka aril ru pol him tran hle nain le lama chuan khoya nge ka thlen ta gang ti chu ngai to thamatling le ta ton ma chuan a local ve thin taknain chunglai chuan a thian te mel shat ina anin ngat mai thin khani a chung khatte nei ve buk ma se alo la jong chuak lem lo si nen chu wangin han pan mai tur chu shelo hle ni in chu nai tol tola angai na shelo tol tol achang le aril ruwa tong trai nei nema heile chen mun la le zan thim noya taksati chithei tu sapui le ram sadangkara po min huma min lo veng tu chuan kamishing puite laka po engkim chu min lo ruak sak nge yang atiril ru nau nawa achang le chu po chu an ring le don don bok thin heti la hian in chen kha chu kalpel nual to a aluna chu zwal zelin alu chung chu ein thum ron tluk tluk ni hian a sheto amang an thla ka tiril ru hle ni aril ru chuan ngai to na thara lo oma hetia kapong kalzer ringot chuan zan po lo rei chawanga borak po hriselawin curfew te po ombe thina ni phei chuan ahun mai don o mani sia chu wangin thlenna turzon bata ngai ti na ngai to ta a in tam taka pel nu chuan in pakhat sak thar ni om tak han en reng reng poa khosa thei tak tur in zona chuan a ding hleka an kong kalu chunga chuan sial no na ba ti helo in tar kala aril ruin heta hi chuan min thleng thei e mang chu moti na panta a varanda chuan o han thiana chu ta kongka chu hongta a in nei tu pa ni om tak tar mit lo bun van he na chuan kapu min lo thleng thei ngem tina zot ta chu ta ni chuan ron en zoka chu ta le lam hoi pa hian ngoi te to lai chu mi khwal thleng man pok an ni lo in dang lo wa jong le mai ro tia nar na tong kam chu sheta tlat mai chu vele kong khar chu khar le bata zak takina let le ta ni an kom chaka chuan a ding hleka chuti line in chung lam tang chuan mi khwal ho hi ria cho po keng mang le lo hian anon kal vengot zela jingkara thinglu khampu tur taknyal puin an chor le the si lo ti ri te chu a shele zel buknen a zakril ru hle ni malama chuan a kal le ta koi khata kal le noin mi kota electric enga chuan a ding le ta a votati em bawangin apuan ken chu phorin a in bathroom meka chuti lai chuan akyanga in nei tu nu chuan aron mel zawa a baltrin khailai chu daina ron beta a khoilama kal tur ngei ni ibaron thleng zan ve ti ani chuan ai zola hian alom male zol puitring karon kala karon tlai deu lom male ti na changa chunu chuan tuna khoi venge pani tuma ron tile ani chuan thlenna tur po kala session lo kala zong vel mek ani e ti na changa aron bitunu bok chuan he atlai to in curfew po hun don mai sin tuna thlenna tur la zon chop chu engma kan ni lo na kanina hian ron thleng mai te che idu mai em ati a pulwai chuan alomum khopang chu aizol hi zana pe chuan kala bangbo ria wa ti chungina zui lut beta a in chunga chuan an lo en sha loma an pa hena chuan hei mi khwal karon charania thlenna tur lo zong me ka karon ko lut top mai zol pui khwani o me ti ngal burbura ama bok chuan khai churo atia an pa chuan aron chi bai ngal wata iwarun thleng tlai ve e khai kutte chu van vot vile i khwa sik doi lo miluma khan bathun hai ro khai mami thing pui te khan siam sakta che ti a pulwai chuan meilum lama in son pa in o ni china tang khan ron sik thu to lo male azia lo khop mai ati a in nei to no chu bedroom lama kalina ron chwale chuan apc mum heron kenga tuiron bun boka kha hi enghal phut mai te
nakin loka I thoron sanga idam le ngal mayang chu ti in dam doi chu petangala a fanot le rol chuan thingpui siam zo ngoi ring in ron pe a pulwai chuan thlen in na tora nei ta chu alomin athla po amwang ta he ni nakina pa ber chuan keini hi kan chung kwa chu heti mai hi kan nia ka ming chu byak thua ma sai lo ni a tin kan no hi moi pui ni a kan fa te hi kan tlangwal kha sang te ani a kan nula hi ngai te I ani le hanzot ve ta cheila nang tunge ming engtia ko tur chinge ni in khwa tang chuan mi engzan nge local che u engti tur nge ni le tina zo ta ani chuan keima maya ron kalkania ka chanchin hi aki pakoi soi chuan soi tur tamwia ome kaming chu sang loya ni ami te chuan loya min ti mai thin kanu hi sai lo ve tho ne tu na hian kan khwa chuan aming in VCP kan ni ve me ka ti in har satna an to dan te tu na ron tlan chia tak dan te chu shil ta veka online nat mel he ni puthwa ma chuan ani tak chu iron tuarna sain ilaina tom hle mai a kanu nen in mulo chu ti zia hle ni chile kwanglama point jong chuak tur kan lo ni bok nen inu chu ka farnu tur lo ni le zel bok nen chung khatte nen kan hanin char chhuana zel ni a ti han chung khat nai tak le thlen du na bik te ni lem lo chuan kan he na hian I cheng venga hei khosik po asang ring bya bok nen ramdanga kal son chi poi ni lo he ti a heti la hian an no chuan choi kan pe cho te han ei puarila idam deuh mai theina ti a an choi lai te chuan an ti ti pa zela pulwai chuan soile ta thinila zanina kalo thleng chu thlenna tur ka hu phur hle a chung kha than pan tur nai vai ka nei buk silo lelama himna kolpui thleng ta chengin thlenna tur mol o lawin karon boy ru hle a ka tong trai ring buka tin khulai khwan karon dil to a alorem lo bok nen mase hei tuna chuan in kyanga pathianin minor roi lu ti lo rwala ni lo pile pu turte in alo ni le zel boxi a alomum ka tingot mai ka khusik te po tuna chuan hei azia tan ta e athamwan thla khop mai kan kholama chung te po ka chanchin an cha thuna chuan an lom ve hle don ani he ti a puthwa ma chuan kini lampo mi te chanpui thei tura kan lo om he kan lom khop mai changkai theina la kan han nga lo khop sia ati a ti chuan moi puin tuilum siam saka in sil zo in mudnan siam saka chuan thlamuang takin amu ve ta ni zolpui khotlang chuan an VCP om talo chu an sun hle a an kho borak chuan ngai o thei to lo ni ber mai India sipai te an local lo chuan him takin mani hnalama an bur ve ngar ngar thin khani a tunai ro chuan chung hlim lai ni te chuan mual an liamin borak zo ein lum let zo ta ni pulwai om lo tanga re lo te a chuan a tho pui VC dang te po chuan vona le khan mu ve zela chung le kha mu ho te chuan nakin loka eng borak in nge ron nang venga an chunga eng thil nge ron thleng ve don ti te chu ngai to athama lo tling ta a hetianga lo se pui ro twar mai mai ai chuan an nun na ta na thil lo man ma bak ve ni ti shain an ho to ber pulwai nung zui chu alo ngai ta ni ti chuan an tak sahim na chu zong in zana mi te shat lovin mun puilama an tlan bo ta zeu zeu mai ni chu tiang chon bo ruak ton dan lo ni ta ka chuan VC po an nei mu mal talawa chu chu khotlang chuan an tuarin an non chu angoi hwai maya heti laia an khoti ti tamber chu tuna hian se pai local thut mai sila engtin ni ta ang tunge kan khotlang ai o lo o ta ang le tuma lo dong song ta loila engtin nge min ti ang kan tuar na sabyaw mai long mo ti te chu an soi tamber le an zo na tamber chu lo ni ta ni chuwang chuan intifil deuh le fingzok te chuan an khotlang chantu po om talo chu mun him lo le borak thalo po tok thut the ni ti shain a thalai deuh te chu ai zol lama chung khatte bel turin an tlan liam ta zel maya an borak he ein lum le thut thut wangin mani khotlang phatsan anga mani tak sahim na zon po chu tloma lak thei po ni talawa tu ma indem thei tak tak to lo ni ber mai ri lo te hnuah phei chuan mun puilam bel ve tur nei lo te chau chu khwa thalai om chun te chun ni ta a chumi te chuan han tlan chha na tur dang an chia chuan lo wangin sipai po lo kalin engtin poron soi sa sela lo twar ngot mai chu anin huwa mangai ni ber mai pidari tinu fa po chu an pa lo tangin limna chon nei tangai lo hle a mari ni hi nula ti taka chante kom zawin in leng te po nei ve renga chuwang chuan ala hlim thei sham zela anui ro chu limna te chuan mual zatam kar dana aliam santani om tak hian afadiron changkang chhozel po chuan atilhim zo ve to lo ni tin mai hian kola ni lo chuak chu mittuine na lo muaka mittuine bok athla liam le thina ni ber mai an fa panon ziaron zir an chivel te po chu hlimpui ta ka ruangin
an pa mu ve a ai zel mai bok si nen chu tiang mai te chu lung chiat na ti tam tu an lo ni ta zel mai si ni tin hian chinom ten naw khom nan te non mangin anon pui sham zela tin an thlo ma lam po lo thlo laman zo to wangin an ol ang reng hle a marini chu thian tin en thing ten pu thina tluang phei chuan a troi om thal he thin zana po ria pui bok thina cho te po arim chan zok na an ei don mai thin ani pa ber om talo chu puitling mi padang om bok lo nen sipai lo kal ten lau zek thina marini phei chu le lama lo wan duai ship to alo ni nen an ngai to phei chuan zan mut manglo chang te po anei thin hialani tin wan duai na an to chang hian minga te chan don la chu an re dai mai si achang phei chuan rin hel na te po anei le rum thin wan duai na han to lai te hi mangai to tak te lo lan chwa hun chu ni thina a chiat lain chanchin po shil lovin an re dai mai chu angai thiam lo lek to ni pulwai chu chanchin po shiat lovin thlani don lai chu lo ral vele tareng mai aizol kal hong te lain ron mu ponum ngai si lo te chuan pidar puite no faril ro chu atinuam lo thin li a heti la hian tlai khat chu veng thlang pa pu bia kunga aizol kal hong chu pidari te na alo thleng chho hlo maya in chunga valu chuan pidari te no fa hoin komchar tuk vera tanga fe hong an lo thlir reng lai chu ba mu a alaina tin aril ro na hle ni an ne na chuan e khai dari in lo da mem nui sang chung hian a ron ti a mari ni chuan lo leng ro ka pa bia ka ni reng mai ron thu ve ro lo ti a ani chuan thut pa in hei in no te chu alo valian to vile alo danglam chakhle mai ati bor bora pidar pui chuan nia tlangwal ve to khopasin iwaron leng hlangar ngar ve lo ti ani chuan karon leng chhomai mai nia hanti la le lama chuan chanchin thawoina karon thlen chu anti angdeu te po kani ve bokang chu taktaka mani khan chinompa nen aizola chi se lain kan zukal ve a nichin lok khan kan lo thleng le chian hi ti pain azial chu thing thununga chuan han tran kaya athutna chuan ron thuli a pidari chuan beisina nei 30 sha takin aizola kan kali te lo chu mari ni pa chanchin te ron the mial lo mo lo ti wata ani chuan o shiani mayang chu lomin chanchin tha chu le zan khat phei chu kan thlenina aron riak phei ve nge a soitur kan nga tlang to boka chumi zan chuan kan meng rei khop mai tinama podam tha a tongka min cha ba ka lekha te po min hon tira sin ti pain aip te le khathon chu peng apinga la pidar pui chuan lo lawata pubyak min lo hri thiamla kan pa le kha hi kan voi khat mu na ni a chanchin kan shat lo na hi arei to si a chhar ngal ka du e mai ti a pubyak kunga chuan e chharo in thlarung re reng so ti a mari ni chuan khoi kanu ke man kan chiarang e ti pain anu le khaken lai chu lak saka a chiar ta a khati zong khatun tumata na kan ngai thlak tur chu ni e